love story lama po hian soi vele ang Christmas ve bur Christmas bom do mi har sa te pula kan nei kha hei mi thil phal ten an ron tho nual to a chung zinga pakhat ni mina kan in lama min ron petu chuan heti hi kan tun lai bo ruak te nia ka fanu in Christmas thom no thara mamo shan love mi har sa zual mamo zok ten omange ti in cheng sang ni aron dani heti ang ril ru hi puthei ta thawila midang te tan mal som na kan ni na sangutin karing subscriber member sing riat sang sari chuang kanom to a chumi zinga chuan tlem tal kalo tho venge ti mi za somli velin WhatsApp group laman ron join to a WhatsApp group a hian na pek na tur le ti dan tur te kan soi chho zelani soita kan khan cheng zalek chuan mi tran pui wa hre mai thei amai ro chu khatiang kan tho tling khom kha mi har sa jok te tan chuan Christmas lim ta kan man ve thei na tur lo ni thung don ani pe ka ne ban thei lo pathian ani kha hre rengila thange Christmas ve bur WhatsApp group link karon da non le ring tak taka au chungin man mo lo tur ain dot te khan innek boisu inlak pui vek don thonia ti chuan an lo au dun mol mola way of life bung thumna ziak tu Lalhruaitluanga haunted house college week po chukan zo fel tabuka chuti rualin college kan kalchan ber kan zirlai lama ero thung chuan du thu sa maril rupek mai ro ala har sa deu week kai noi thil wangin eng mokan la tong chho mop don te po ani mel hle karma sa loka tu kho kha hriat lem lo kha tuna thung chuan mel hriat le min mel hriat tum po nom ve nuk to mai class lu tirain en liam mai ho po kalpa talin kanin nui ve ngam to alom mi pa han ni ve ta ka chuan mei chelamin min lo star ve ta chu nuam ang reng phian mai ma se alom om veu rualin kan mi pat pui ngai mai ten min lo star ro chu nuam mi lo thung engemoti tak hian a hre om du phian jok mai a khai oi le khai oi hanin mu tai ngot mai chu achu ti viau lo then khat la hin lom jok thine moni le ngal a minga man of the year ni ve ta chu ni lo ngot ai chuan thila danglam ta dewe ka thian te pani la chuan nuam hin han ti lai leng khopa ka number min dil tu te pon om ve nak ma se ka thian te hian an ma ni ngei dil turan ti wangin ka number ngei po soimin phal sak lo ani in ti thungam tur pon ni velom ke po chuan engdang ma soilowin ka thian te du dan chu ni dan turan ni mai ka ti ve mai bok kanula chu han lom mai khopa ke ai ma hian nuam ti jok ni main ka hria soitur po anga thine thil ani na pa ngai mai po ngai thlak nuam taka han soi kol vel kha talen na ni ve pakhat lata kan chung ko ho te hian engtin nga yang mo tumu masak ber le an nei chun kani boka chung kolama po an benga thlengrang hlom khop mai reporter thale chaklutuk mai kanu ombokatin ni kapi te chung ho te kapate te nen lam chu mai ni lo chuan mun sang kan chung te bula chuan min chuang fashion mai hian lo hril man vek to lo nia chung ko group amang tangkai thiam khop mai lom pui na lam te po ka dong ve mol mai mi then khat tan chuan thil ho lam po ni mai thei kan ta ne ro thil thar hlakani thung kanu chuan naktuk lam chu tlai choya te chu som turamin ti pa chuan ilo hruai nge ngai don ania alom na ni pa fomin zan ria kil hawang ati chuan tul ka ti ber lo khop mai ma se han nial vakemo chuan lam siamero ka tum lem lo wi ka lady le men vela kan han ti dun vela tang khan te hian min nai sot riu maya khatia dun le zir dun tanana na chu engemaw deuin alo te poni mai theye chelo hlema se nuam chu ka ti chi alo khop mai tuna phei chuan min zui zeuin pum khat ni ta angria ka aloin ngai tran deuh nge mani kanin ngai zong emoti tok pol anom tanuk mai keini la chu kanin nai chil reng box si nen a om ve view thove aman pefel thapa min nei tu te po ang deuh ro to alom te hi zar ko ta omania an u nau pani ni in mei chia ve an ni
an u nau hi mel lama chuan za pui om lo tak hin ni rewa chet zia le nung changa po mel en angot chun ni lo deu en mai chuan hir ha mel deuh hian alang chuai ro ngai dan pon lang le rin thu mai ba ka ni chuang lo mi che fel tak mai le nun tha tak ani mel tha deuh hi han rin fel lo deuh mai te po ol po ni mai thei an u nawa hian no pang jok ni in a u hi phai lama zirna wangin a om thung ani ama ngei po hi mundanga om bo deuh reng mai hi ania a chanchin hriat tam lutuk tak si lowa chuan then khatten an hmu dan le an rin dan chuan lo thu dik soi ve le mai thin pekani phai lama kal le ero a hre to mel ngang khop mai apa hi education directorate ta superintendent ania anu ero housewife ni in chung le fa te en kol chu na ni mai an chu tam lo le mi biang biak lama chung te hian an thiam vak lo thin wang te in chapo in du ti lo chang po hin nei ve thin ani chu ba ka nula mel tha ni ta chu lo thik ru deuh le er tu to kan lo nei ve lo thei lova chung ho sei dan te chumi tam jok mu dan alo ni tangal mai zel bok nen a bel chiang tu ta ne ro mi soi lo ang hlo an ni thung si kanu hian ngai zong kala nei ngai lo ti a hre chianga ba ka kanin chunga hian mei chia reng kala hruai lut ngai bok hek lo te chu ka hruai ho ma sak berani ta reng ani chu po chu ka du em wang lam ni lovin lo thei lo na wang liu zo kani ni lo sela chuan ka hruai ho bik top nang a reng thua kanu hian engwanga choya som ngot nge ni ka hre thiam lo min lom puinan ati tak nge chuan lam mai nge ni ya mei che thian nei ve to turamin du wang jok ni yang le kanu in cholo ei tura so ma du thu ka hril chuan karin ang ngei na lo phur le hle a mak ve deuh chu te nen kanin hriat nu tang hi chuan ka thil soi enga mai po hian ai ti lama chan let na voi khatma kala dong lo ke ro chuan han phur viu na chan tur om hian ka shalo thung kan ina pon ma ni ang tho in cho tan bu kan ring ve tho baka vai thlenga kan ein vai fian tho in an tui hang kan hop thin a phur em awang chuan ke po chu tlem chuan ka thol deuh thei kan in ve mai cho lo ei chu hetiang em hian a phur om na ka hre ve lo a phur chan chueng po ni se lom om lama ngai mayang chu ba ka a hlim na ti chiat sakro chu ka du big der lo bok chonu lama chuan thil dang ti tur nei lo ta ve chu kan in phur ho le ang lop pa kongamin mutu te chuan min en du vung thin khop mai avoi khat lo lu na ni lem lo boka nuam ti mel tak hian ti ve miel thei mai kanu le numoi te po akom thiam hle mai bok trong hanin chu deuh nak chang te om thin a khai khom na chuan an ti tui bar hlom vek ma se ke mi pa om chun chan chin ringot mai an soiro chu ka lo ngei lek zanri ei don te chuan te chuan ke chumi khual ti lo thut mai tumbi khau lo numoi chevel chu thatak hian lo ti pui ve bor mai kapa lo ho nu chuan a zak dew mani o kati ati lu tuk to tlat lo an voi khat in mu na lo ni kher bok nen chuan por khop po hian lo engam lo ang ti khlau deuh reu ril tramin a hoang ti mol katan chuan a hla om kan lo in som hing chelak lo to sia an ina I that le si chuan a chung ten eng angin nge min ngai ta kang le avoi khat na ni lo ti hriat tak hian cho ina seng fel le mun han ti fai te chu ne so hle mi ani bik lo chu chet huna hria in thil han ti vel chu expert khop mai a mel thaboka tuai matan chuan en nom ro pui takani hialin karing kapa phei chuan nakin lok kan mo tur ti melin ka hria kanula chuan holo ti hriat reng si huis a ho du huna chuan ka chung tenen an han in mang tha le liama ka thla ho tak nga la anina leng ngal turamin som nai ro chuan lam fasha te mangin ka phafel thei ram voi ni ka phatna ni ta ka bial nu ni lo ma se nuam takero ani lo leng pe lo le len na tlak lo anga ngai angin min mu khlau ve det voi khat po nula ina kala leng miau lova ka zak ve ni mai ka du ai chuan ka nu hian ngai na ma
anin kom dana mel hriat satli mai mai ni an tum lo dun mel na samai si ma se thil poi le serious tak mut mo nar mo nei chi phei chu van bi khek su le te nen hian in ngai zong tur hian min du deuh emani chu o ka ti thin ma se chu em zong ani don em ni engma phei chu soilem lo mai po a ki point soi tur ka nei big der chuang lo week borok velin min chia ne bokani ma na kan vai mai chuan week review kan nei amati tur khop hian a borok chuan min lakian san hlei thei meu lo chu ni pere keini farsier tan ngat phei chuan thil thar hlak mai ani a ha hip tak meu han soi phal lo chi ni hek lo le a huna chuan a re ve mayang soi hun lai hi chuan soi vak vak mai tur week ringot main ka ngai tu na lu lai chuan kan class news turu lu tuk mai an lo soi hat to te po chu ka lo la hre lo hi lo nia a bright lo thei thin khop mai ka benga ngong bik po chu ni chai si lo ma se thian tha deuh mai pani thil thleng tha thei deuh ka nei tho boka han lungai na tur reng ka nei lo lunch break nei hun lo nia country na thil ka nei bor lai chuan victoria chu lo tong chuakin an class ami tho chan dama darlon khuwa tun chan marue sa om anau mei chien na in lu in chu sang an ti thu ron soi hluaya a shan dan an soi hoero chuin mil thei lo thin khop mai lo oi sak tur nge oi lo tur ti po hriat thiam har a sang tak nge thil ho mai ani hriat thei po ni lo nen soitlang lon dan hriata chuan chan damate in lu chu some type ni in anei tu te chen na tangame tar somli vela omania tlemin fal deuh ti na ni chu ma se thenom khoveng te thom hre phalawero an ni bik lo anei tu te sum dong an ni ome an bung ro lo thleng thin te chu lianin munamamo zau thin hle an ril ruk le tum dan tak phei chuan go down na man turin ani ma se an sakzo nu lok an la lu ma deuh si hian an fapa drak sadik rui boile lati tau zui le ngal boxi chu aloin ok hlumani ome chutia an hmangai em mai an fapathi na munani awang chuan an lu lut du lo le zok ani an fapa chuan ngai zong ane ni ome ma se ni ang edik chu lo hausa deuh po ni se tunu le pa mai nan fanu pasalata nan du don der si lo nula chuan in siam thaturin voi tamanora hantum ve uk thin ma se ati tak lo wange ni asim thei tak si lo nula thin rim lung oi lo chuan min mangai tak lo min mangai ni la ke ain rui hloi thlang lawang idu thlang fel ro alo ti ani ome ani lo rui nen ril ru lo na ve bok nen eng thil nge ngai tu po hriat lo chuan alo in khai ve zur ringot mai ani tuna chuan in chhir to viawang karing chan damai kan class ami tho ni in mitai ma le ril ru thatak mai ani an van duai hlea anu hian a boral santo apa thisel na thatok lo nen apa ngei po hian adu le chak em wang lam ni bik mi si lo ma se mamo na san em awang jok chuan nu pui dang nei le a afa te wang liu chawani a hun lai an khonula felpa ngai thokata ngai kha lo ni ve nen afa ten nu an mamo na chu hlen chu sak thei abe sei wang chawani atru em wang ni lovin an chung ko khosak har sat le lak lu na mu malan nei lo chu thu ran ni se nu ron fingwar lo le mol zet main la ron zui bok nen ma ni in chom chopa in hlo fa chunga le kha zir tur ai zol ron panan ni anaw remi ero hi chu thingtlang nula pa ngai ve tak mai ani ma se ataima ina fel hle ani thingtlang nula ni wang main amat luk chete lo tu khopui nula hola hian an musit ve tum sang le nga le moni zui an din munin zirmiu hek lo le zirna lampo chun zom chak ve hle thin ma se a chun zom theilok lo ani mi hnuaya in thlasung taka in hlo ve in chun lama chan maria phone dora chuan sang ni zang hlo in a thok ve ani an u nau din mun hre chiang em a ain ngai tlomin midang mai za alan tir thachin hle mi che thu oi tak ni in ati ve thei china chuan soisel tur om ngai lo u nau in mangai tak mai hian ni a
ama chan damangei po hian zan lama mi balu rora le brick vel thierin in hlo ve thin bok in hlo na nei tum hi chuan ru le thlin har sat nan siam sakhat hle a andang bet zo ngai lewani dam sam lo le nom lo chang te ve thin ma se ngai pui mo du lo luin ain hlo trau thin ani a tho puiten remi po hian musitin thingtlang mi mol le khathiam lo hi an ti te fo maya mishing ve thoni in a ril ru po na taka hliamin ve thin mi zo te zia thalo tak mai chu mi an lo chor chu na mun kan ngai san vak lo te kan lo thlir dan le lo en dan hi ani thingtlang mi an ni chuan ai ngama main then khat hian an lo musit ve ngal em ringot zel chung te chuni ma se hothei din muna an ding lo ani ti anin hria a ril runa le hreom taka omin a thin lung chu rum vong thin ma se a tor sham angai ani ani ang le khathiam sang lo pol som em po zir chuak lo chuan na tho tur dang chu ti mai na mudon lo ti a hriat chian em awang chuan a tur sham mai ani ama du taka siam tu thin lung chu ana vong thin nge yang tiang thil vel nuai ani awang chuan in thadeu le veng leili deuh chuan lua phalowa lua man hniam an zona tul si tuna an lua po hian ei tu telam chuan lua rem te chia lo ma se an khongai em awangin thlakata zanga in an lua tir hramani chung ko tha le pa ngai tak mai an ni tlem lai deuh atang khan zan lama hian engama thom lo omin mi ten an thrin ani oma khotlang soina sat le ti tui ber pol ani chhota ani ama ber hi chuan a sang lo tiang angma se a then nai le a thian teleng lu thian an soi sang na sa in an soi oi theina samai sia ati ngai na shalo hian na in lua sang ve mi top mai hi lo ni anaw mol hi khongai thla khop mai chuna ha takin na athoka zan lama au in lo tur chuma ni cho hlo wangin azui vele top zel mai hi lo nia anlain at u naw khop mai mi te soi mangina shan dan chu hetiang deuh hi ni ome thlathum vel liam ta tang khan ron in tranin atlang puin zandar som vel atangin thomalo thrin ani an bang pon lam chumi tu emo hian a hiat ni takin rizan tin zia maya an han en chian le engma an mungai bok si lo han ngai bel lui ram turan mu poni le chuang top si lo banga thisenin thilein ziak thin mumanga zui thin ti phei chu koi em lem lo zandar som pani vel atang chuan an bang mai chu po nilovin an in chung lama chuan thomalo vele zela rangwa in chung ti taka achang chuan thom chu ring thin khop mai tukver pani ve in pakhat zoka chuan engthil nge ni po an hriat lo lim thla hi ron lang le zoi thina rei rial loin a bo thuta rei lo te nuwa aron lang le thin mishing pian zia deuh te tu emo sang deuh thla te lo lang thin an ti chutiang vel chuan zing lamdar thum thleng chuan thoma zui thin ani ome tun ma thil lo thleng to te ne na han ngai tu kop le ngai bel tur tok lo ve bok nen a sang ti soi po chu ang ve tak chu ni han fia tum le ngaman chuang der silova thoma hian an boi tok em ringot mai keini pathum chuan thil soi chu fia ngei kan du in kan chak tatlat mai le a in nei tupa bera chan dama chu kan han hrila ani la chuan alo rem ti in a phal na samai in du phot chuan le alo ti sam eta ti chuan zir top zana fia turin kan pathum chuan ria lu chu kan ril ruk ta a thlasang la mulo vek kan nia wang chuan fia chu nuam don riu hian kan hria kan ruam mandan bera chuan anaw remi chu victor te in lama kimi bula chuan riak don ani keima ni tok theu chuan kan ngai tua kan thil ti turte man ro sang kan mamo turte le trul ang chu kan khom bok thlasang ngei mai chu fia kan tum tarup mai le aphur dana dang dai mai fia kan du viau rualin lo ruk na engemaw deuh chu kan ei ve thowa ma se ma ni chau ni lo thian te nen kan ni don awang chuan engma phei chu ka soilem lo zanria ki la chaw kan ei lai mek chuan ka chung te bula chan damate u naw re thei le har sat zia te
an din mun khir zia te le an khongai thlak thu te chu sheber ni om mai hian ur fashan main ka han soya atingai nom zual turin thu tlem ka bel zeu bok ma se thlashang fia kan tum thuai ro chu ka soilang du mi lo thung ho hian ti don lutuka baka kanu phei chu na phal don lo chiang sa ti ka ria bulhan tran ma alo soi hot chiam chi la vanisu ka chung te an chan chin ka hril mol pa chuan kanu bula chuan anaw remi chu kan dor engemaw bera tho tir ve tur hian ka han dil sakpa ngal boka kanu le pa te chuan an hre thiamin an lainat ve khop mai kanu chuan idu na berai tho tir don nia a hlo lampo hre chiang tu ini boka tru le omi ti ang zat ani mai ikuta ome kanu min chan na wang chuan ka hlim hle mai ama en keu pa chuan kalom lu tukania o kanu kan tia kanu la chuan kanu te itaksa mai ni lovin iril ru po alo puitling ve ta hle mai ipanen hian kan chuang lu tuk chenia atia nu note min ti to lo la puitling min ti to chuan puitling to ma la kanu te la ni reng tholom ni le mi bula tal chon note min ti to so please in kalau tum don ni o nui deuh pa chuan ati ve mai boka ka choi kham chu vai voi soi ang mai man mo tak mai bike chula chuakin victor te in lam chu ka pan nga zat ani po chu chengkaw sa ni om tak hian loin peisa at to in mangai in lu lam kan pan ngal ani po chu loin ready wang to khop mai zanin chu thlashang fia kan tum zan ani lo deuh atuk zana kan fia tur kan lo thi thlai lok mai don ani kan thlashang ma chon tur chu kan lo zir chiang ma sadon ti na angani chan damate in kan lu chuan an u naw ngei mai chuan an lo oma tv nei hek lo le ani chuan le kha lo chiarin anaw chuan phone hlui ve to tak mai chul deuh rup to chu lo sik ve niap thung keini ho min lo mu chuan min lo lom thiam u naw dun em in remi chuan leng ve reng ro o thingpui te kan lum don nia alo ti siama thingtlang nula om tha ti taka karin ai da ya puitlingin atong kama fel fai thup mai engemaw chen kan thu ren ro na thu pui lama kan nalu chi lo deuh kan soi ho mek lai chuan remi chu lo tongin thingpui kan chuang ange ti chuan a tho thara keipo ding ve ngalin i thingpui chuan chuan dora a me tur kan leidon em ni dorom na po ka shelo min kalpui mai lo chuan ka han tia ani po chuan ole alo ti ve mai boka hetia thil ka ti chan ber chu dor nga tur chung chang kha hril hriat ka du wangani tin au hian tu na ri mai chuan la shelo se ka du bok thu oi le ngai thatak chuan min zui ve mai boka dora chuan engemaw chu kan lei nual mai kan let le lam chunin thlen hmain mun re deuh si laia chuan cholokang thil soipui du che ka nei ka ti chuan mak ti mel takamin en ho pa chuan a ding ve mai remi tu nai tho nei hreumi tiem in ha thinem te tlat chuan karin lo lam dai mai ma se ka soi thawang hreum chu ka ti ma se hreum ti theipo kan ni si lowa muang chang chuan min changa ani chuan tho na tur dor dang mutala engtin nge ni ta ang remi chuan mundanga ka muni phot chuan hlo po chedeu jok ma se ka chu san mayang ni tin mai rem mun tlo ringot mai chu har sa ka ti ve to em bokani ka u zirna hian a turina buai pha ka hlo em awangin hreum tiangin ka du ngai lo a hriat chuan ka u hian min khongai tlat dona a hriat ka du lo ani chuta kara keile khathiam lo kani to a ka u tal hi chuan zir chuak se ka du pui tak zitani athil soile ami chan dan chuan min van ne chiang tak em ke chui thang wala hi ama nom na le hlim na lam thir lova a u ta na in pek zia ka mu chuan ka ngai sang hlu mai a u nau pa tan chuan ni tin hreom tor chu lo thlang chu lo ni sia chan dama tan chuan farnurang ka chakani ringot lian do vate u nau po min ti hre chuak rum mai ka ti tun thla hloilak vele ban nai the lut nga langa
thar rang chuan kan dora I thok tong dor puemo zar kutami idu na zok zok ani to mai chuan ka han soi nga langa I hlo tur po thlakata cheng sang sari pe kini ang I tho rei dan le I tho that dan zir zelin ti san hret hret ani ang fia deuh tak chuan ka han soya remi chuan chiang tak mai hian min lo en kara makti deuh taka omin a mel ka mu chuan nui lo ma se hlimani ti ka hria amit sir atang amit tuiron hnam triam ka mu phei chuan soi thiam phak bakin a lo mani ti ka mu chiang hle ching mit tui chu nat na wang ni lovin hlim na wangin a lo chuaka kirzai reng a rel to lowang ka omaron bei thlop pa chuan umarin kalom lutuk engtia lom thon sei tur nge po ka hrethiam lo kan u naw chungai thatna le ingil nei na hi engtika ma kan thei ngil to lowang kan tan chuan vantir ko ini hi kan nu khaladam ve in mu che selak awan ti tak em amangai em afaten heti khop amangai tu nang kan nei che hi awan lim na sadon tak em kalome o kalom lutuk in su thlap pa chuan han tia ka oma be na chu mit tui chuan ati hu chap to mai poiro ka ti reng lo alom mel ka mu hian ka ril ru hlim venga ainga moriau in ka hria ani iu chu hril hri lo la ka du thathar hnuwa iron zom don huna I hril hre chau don nia kal to ro le rei min lo ti tong ka ti chuan bungawin kan kal zui nga la thingpui te chu in ve bokin hun rei po thu to big lem lo chuan kan hole ngal hloma Friday classroom chunga om ve mi pali te chuan rilru kan pelo khop mai zanlama kan thil ti tum chuan kan rilru chu lu hlom nga ngani mele nidang anglo takmain kan tong tam lo hlea te tak po chuan makti deuh le hrethiam lo tak chuan idam lo nge 9 am ni min han ti tak ngel kha engma la hin hrewe hlom mang der si lo keinin kan soi du big der lo nen eng tin mo klasa chuan kan om tluan ve thei sham hloma tlai chaw kan ei lai chuan ka chung te bula mangai te na in khel kan en don thu le zinga lo ka ho tur thu ka soi chuan kan nu chu meng nur deuh nga la ma se ka pa in khel en bak thil dang ti lo turamin ti chuan ain siam thavele mai bok tichina hiani du tok phot mai te ang tun tum chu chiar ka har sat riu mai shroklam dik lo le nar ron ping thul chiar ngai no ma har e mai lepe